Zovit channel atangin in savain chibai ule ama sain Zovit channel min subscribe pa min like sak turin kangan chia tuntuma chuan kazin konga thil mak katon ti kan ngai thau don ani bar tha borok nom tok tak mai chuan kapate a to turin phur takin kain siama bai ka mani chawa in kal chuak tur kani wange kaman mo lem lova taidar thum vela chuan kazin tumna kholam pan chuan kai khal chuak ta a hemi tuma kazin chuak hi ka thlong te chiam lo ka bai ke chu voi ni ngot khokar khonga a chepanga ma se a tools poimo kain total vek awangin midang phar boilovin kain siam thale theimaya ka kalna tur al hlat tham em awangin ka speed po sang so tran te to a mani chawin voi tam tak kalo jin chuak ve to thina amai ro chu hemi tumang reng renga motor tlan dang ka to thlem kala hrelo karil ru te te chuan kong chia hom ania nge ti in ka ngai tu aneu newa ka bai ke voi ni ngot apang char ti mai lo chu engma dang har san dang kala nei lem lewa klung taka tlanin choi ka tumna khuwa chu ka tlan thleng ta a hotela chu kai hian khuwa ala thim lo dewa kuwa in zialte kan zu khomuang le te te a chumi hnu chuan man mo lo takin ka choina khuwa chu ka chu san le ta a har sana dang ka tok lem lo boka earphone a hla ngai thachungin ram hoi speed aya muang deuh phung puinu speed in ka tlan par para khuwa thim chanta borok po hit chan viawa midum kham ziak tu kapate ti dan zul zuin kong so deuh lai chuan hi phapla ngai thla in ka zai al ala kong amam deuh le ka thlir ka di le na tlang kong khuala deuh le vai la po chapin ka zai ve rut rut mai boka engtin emo ka khwar chu ka in hnem ve theizela khopakhat ka tlan pel le hnu chuan ka phone aron ral rara ka zun a chhuah to deuh boka wangin kong sira chuan ka ding ta a kanu nen kanin biak zo hnu chuan ka chaka men lung lo in ziak khopakhat ming le kilometer za chu ka bike light engin a chhun atang chuan ka hmu theia chu thil in ziak atang chuan khochung lu ma in ram hnuaya ari fe kala tlan dor ani ti ka hre thiam ngal maya aizol lama ka hmangai ipo ka jin kong chanchin te har satna ka to lem lo thu te ka hril nual poka duaya hun ka man tam tak awangin ka ril ru po man mo hle to maya ka jun zung in thiar zo hnu chuan toy khomuang to lovin kain khal chuak le ta a thui fe ka tlan le man ti chuan kong sir rol rem lai taka hian nula samsei lano pan mel tak mai hian min lo phar ding hlol maya makti na chuan ka tiril aman ngala engtin nge hetiang aram hnuaya ma ni chawin zana le ngal he me che hi aw mai le ti te chu chin chi asa to tar lanang maya ka thin nunga lo lu zut chu ani he me che hian ti sat dum le jeans pol a in bela tin sol var abat poka akal du na ka zo chuan ka khothlen le masak ber tur kho chu ani ti min thila lau thong ru ru tak chun chuan engwanga ama chawa ram hnuaya om nge ti ka sota ma se min chang hak lo makka ti na zuala nuam ka ti lem lo ma se lau ena chuan ka en lo hrim hrima ka bek bike nung sita ka tron bet chu siam remin ka hmalam khuwa chu panin kanim phur chuak ta a tuna chuan phur ka nei to a khuwa po a har to lo dewang ka tiril ru kha ani a kan tlan thui deuh hnu chuan engmati tak in ma ni chawa kani lai kha ka ngai ta rum mai khuwa vo tan to awangin vot ati ka ring dewa ka konga min ko mai tun nula chu ka ti a ani po chuan min ko ave maya ma se chu thia ka leather jacket chana min han ko ta chu alum azong lo mai ka taksa pum mai chuan mak tak main lumna chu a hlo tial tial ti hre theia nuam ka ti lo tran hle to a angoi reng te chuan kom ati nuam lo tak zet to ti ti pui tu min eng eng ka so ta ta zo na ero chu a sang ve mai bok thina ka biak lovin tong atum si lova biak tong reng bik chu ka pe reng ta bik lova kan ngoi dun ta renga thui fe ka tlan hnu chuan ka hming min zot ve ta hlol maya ka hming te ka hril hnu chuan a hming po ka hre chui ve ta hala
ming ma pui ani a chu ming chu ka bian nu hlui ming chi ani le ngal tle min borok asang khai ve ta dewa phur takin an kho chan chin te an veng hin te chu ko zo chui ta aru moi to kin min chang ve zela khuwa kan nei tu tula makti na thar chuan mi zem le ta thut mai mi thi tu room kan tiang da hian a room chuak le thina idam thalo emni kan ding lok don emni ti a ka zo la chuan angoi le tlak mai bok si kom anuam thei ta meu lo kholu unan kilometer khat vel alom ti a chuan ka bike chu mi pathum phur ni mai om moi hian arit ta em maya agiar kan thla kuala om ji om chung si lo chuta kan lo phur khan min la ko reng emoti in hnunglam chu kan hoile ta nula chu ka hmu to zong lo mai kalbo na man om silawa englai nge min chuk san ti chu hril non ka ngai lo chiang kher mai heti lai tak hian mihring hian tha chu nei ta sela ka thlok la viu ta ve ang chuta zet zong tun ma a kalo oi ngai lo aram hoi an phut thu an lo soi fo thin chu atakin ka tong ve ti ka hre thiam ta van nei thak takin ka bike chu apa ngai ve le maya chaklu takin khuwa chu ka tlan lu thei ta kho chung veng pakhat ka thlen chuan mi an lo tam hle maya an zinga tangwal pakhat chu eng thil nge thleng ti ka zot ta topa chu tangwal chuan an kho thlen ma a an kho nula le tangwal bai ka an chet chual thu le a hmuna nula chu a boral thu min hril zi hala lau thong ril takin chu nula hming chu kan zot chui hrama ani chuan lalom pui ani a ma pui ti in kan ko mai thin te ta a